MZP hruaitute Mizoram le Assam-in rina Vairengte Aitlang rama Assam-in hmathar anlani asoi chu Vawiin khan an enfiah MZP hruaitute hi Kolasib Bilkhawthlir le Vairengte MZP hruaitute nan tawiawma tunhnaya social media a Assam Police-in an camp panna kawng motor lu theitura pu Samuel huan bul an laih le puchan dama huana Assam Police-in camp an neini a soi chu an enfiah Assam Police-in kawng an laih mek chu August ni kwa a Mizoram le Assam Sarkar IO te in biak tura ruahman zo fel ani ma chu ti tobri tura ma la turin Sarkar thu nei tu te an nge nani MZP hruaitute hian Vairengte Joint YMA le Vairengte Joint VC hruaitute komin thilom dan an soipui ngala anin komna hian Vairengte khotlang hruaitute chuan Aitlanga Mizoram Police Camp panna kawng chu motor tlan theitura blacktop emo block emo pha ani venan Sarkar chakzo kanor turin MZP hruaitute chu an lo nge nani Vawiin MZP hruaitute an Aitlang an tlawhna hian Vairengte Civil SDO pu Victor lal ompuya le SDPO pu H lalung ne maten an tawiawm ani